bung ni na ka fapa ka thu te idona ka thu pek te I khol khoma fin na lama I beng I chita I thin lung hriat na lam atan I pek chuan ani hriat na I awa hriat thiam theina po I au chuan tangkarua anga I zona ro phum ruk anga I zon chuan lalpa tri na chang I lo hri anga pathian hriat na chu I chhar chuakang lalpa chuan fin na a pe thina aka tang chuan fin na le hriat thiam na a lo chuak thina ni mitluang te tan fin na dik a chek khom thina rin om taka om thin te tan pho ani ro rel na kong te a ve na a mi thiang lim te kong a von that theinan ti chuan fel na le ro rel na chu I lo hre thiamanga lei nei lo na nen ani kong thatin reng po I thin lunga fin na chu alu tanga inun na atan hriat na chu tui tak aniang rem hriat na in a vengang chia hriat thiam na in a en kolang che sual konga ta chan chuak tur chele thil oi om lo soimi te laka chan chuak tur che in chung te chuan kong thimakal turin kong dik chuan kal sana thil thalo ti chu an lom zong ania thil sual beng talo mai maya te an lom thin an kong te chu a koya an rin tlak lo me che sual laka chuan a chanang che ramdang mi kam thluma thlem tu chelaka atlei rol lai thian kal sana apathian thu thlung thei ngil tu laka ta chu a in chuan thi na lama hoya a kong te chuan mit thilam a hne na kal reng reng chuan kir le to ngai lova nun na kong an po ngai hek lo mi tha kong izoa mi fel kong chu izo zel theinan mi tluang te chu leilunga hian an chenganga thafam kim te chu chuta chuan an om rengang mi suak sual te ro chu leilunga ta ti boral an nianga vervek takati tu te chu ti boral phiar an niang